pasal tha lian puya bung somthum le pangana ziak tu seraf pachuau samthang khwa chu aral mong talo hle mai pon chuak ngam ma se aram kal ngam an om tlat lo akal om chuntela hotur anam lo zui zel mai boxi nen chu mai baka khwal kai pasal tha an thlamon pui hola poiral be turin an thok chuak de opek mai si aruk tak chuan samthang mi pui ho chu an mang ang ru khop mai tlang lo avin khomi pui teram chu khap ani thule lalmola kal khom tur ti chu tlanga pa chuan aron au pui lau lawa tuk chuan e kham chuan an boruakin azir bok nen an kin ma thap thap kher mai thangte chu leika puya lo suang suakin khomi pui te u hei kan boruak chu soinon le po ngai lovin kan thre chiang ema he thil hi tu ti nge ti le engwanga aron tiringot nge kan la hrelowa chuwang chuan vo in atang hian tu te nge ti chu kan chui dona he nu chuina a min pui tur hian mi pakhat meichhia emo mi pa emo no pang emo tu po kama mo dona he khochan nan tunge ron ding suak om don le a han ti chuan tlangbal ho chu an lo ding suak so maya chu thil zet chuan samthang mi pui thla avati mong te lul mai em ma se an vain an che chuak theilo mi pakhat chiangai wangin lalmol tlangwal chu thlangin engtin nge rem arwat ti ero an rechak takin mani in lama chuan an hotaloma chumini chuan lalmol tlangwal chu thin puturanga chuatirin lalthang te le tlangwal dang pakwa in zuin ama mo phak tok velin an zui zela lalmol tlangwal po chuan thingpo la in aputur ala zomaya engamoti khot lain thil lo thleng tur be se si enge thleng dong thasi lo chuan lalmol tlangwal chu an wak zaw dewa ma se chumini chu engthom dang ma omlovin le thil dang thleng lo chuan chumini chu lalmol tlangwal chuan thing to chu a hon trewa beliang mun hun vela chuan a ho beta a zanlama rorel thain bo in lama lalmol tlangwal bok chu manruwa mang le in chul an shrutir thunganga tuikhur veng nula in azui bok don ani chutiang tur chuan ro mana siamin zan hun chu an mang zo veta enge thleng zel don ero hresi lo hrechak taksi in zolbuk tlangwal riak te po zanlai ar khon thleng chuan an ti tia zan alo rei veta de uboka balu paten muto ang ule an ti ta ka chuan atuk lama thil thleng tur ngakin an muta sei lama mun thalal pa po alom kher mai samthang khwa alo ral hriat dante lal thang te le fa pa chungnun bik zete po tlang kama tangin alo hrewe to atak nge ya aminga isan chevel an muthei chu alom ema chumi pia ama ron chan chuak tu alang zui bok nen alom zia asoi bang theilowa alo tlailam to deu bok nen mun thra khwa chuan an lalpa in alo chelve tum sang nen zan khatna na chu mun thra ria run an rem don ani poi pasal tha keivoran lusei tlangwalin anron pana anaw thatu po anron telti ahriat chuan phobal lak chakna chuan atu ut maya athil chak per ati theidon nia in hria in alim zok em ani ain ro sakuk kuk reng maya local moro se adu chu kalo pemolang kanaw phoba po kalamolang lusei wal nge mai chi kanilo ti hi semol ro se ti in abula thingtoi maltatiat zet chu han chok mok maya chutiang boruakin samthang abo lai chuan lian sangile a hroi tu tlangwal te po konglaka zanthum lai an riak ve tareng mai lian sangi hroi tu te zinga mi pathloi dang na le fiam tu thiam le tongkam thiam zet chuan lian sangi chu a be se tlat maya midang chuan pasal tha ke voran a hriat chuan a thalawang kan nu na tan po a hlom an ti po chuan hetiang meiche mel tha zo thi lom damman om le tin zanthum an ria zan chuan a be se ti lo thing turin lian sangi chu akuta porin a hroi sang ta dai maya chumi zan khwa chuan nuam tol na na mangin lian sangi chu a trap zoi reng maya atuk an kal le po
kalpo kal lei thelo ama zana pathloi chet belna wang chuan athule nok thina amit tui chu atlabang lo ni rangot mai ni amai le mit chu amit tui tlakna aboi chur vek to maya atuk le zana phei chuan midang ho chuan chutianga an pathloin ama maya mi chmel tha han bitum bik chu phallovin chumi zan chuan an vai mai chuan dian sang chu nom tolnan an mangta a lian sang chu kalpo akal dei thei to lo a muite chu thikharin abo khir un maya atuk le lama phei chuan kal theilovin amutop ani chumini chu kalpui bik lovin anana chol tlang dial diala muthil chuak viau ma se aril ru anat ema wang chuan muthai heksu a ulian pui chu ngai ema ani chu omse hetiang hi atwar bik lautur anu le pa angai tua achunga thil thleng hi hrial sela ti angai tur ngot poin amit tui abahan tlanem te lu em he hring nuna hian vandui bik riawa in ngai na chuan a thinlunga mun lo in nung ve tlak lo le nun omzi om lova nugin midang te ta na har chata thlen tu mai nia in hriat aten a thinlunga mun alu ania me chuan kalo piang ve kheri chu abahan pui tak em ativong phong mai ani ma se ama thiam lo ani bik tat lo nakina heng van doina te hi limna le lomna ala changin hring nun bulthanin achunga ti sual tu le ama lo doi tu po ama ngein ala that ngei angle lian pui te po mun tha khuwa tang chuan an jing chua mun tha tlangwal then khaten an zui ve boka poira ten an kho op te tlo tur an la nei nul wangin nai khat deuh ma sela an kal chak to khat hle maya chhun lai chuan mun tharam ri an pel fen mal hian ani an kal tona chin po poi ho chu chile chuang tur om hau lovin an da thamia mi zela tlan chuak ta mi pahni ti lo chu damin tu ma an la chhualo bok ani khokar konga zan khat an rile nu chuan va phai khoram ri thlennan hun re angai to hau lo va phai po poiral chet na mun pakhat ni in poi hovin an la chen chila a chen chil tu te po mi za don lai mai ni in an soya chung ho noi chimit pek tur chuan va phai ram chin chu an luta a khua alo tlai lam to nen mundem le ri na to rem chang mel pa in an kal zela nakina chuan ri na to rem chang tak mai mu in chulai hmuna chuan ri bok chete swalin an cheta sang mai buk an swal zo meu chuan alo tlai lam dor to maya zanria tur zonga wak chok te po an ron in a kho por de beka chumit lai zanria an kil chu an porlom ngei mai an choite atlak pel nu chuan ba phailam en thlaturin tunge kalang ti chu an han rela lian pui ta thian ho chuan keini kan kalange tima sela saimoi chuan arem ti tlat to lo achan chu hemi te hi rachiang ema an tlom ngai ema chuwang chuan poilam an lo thanem deuh bok nen a phal tat lova midang panga tirin engkim hriat pia tum tura chain tlangbal panga te chu an liam zui ve ngala lian sangi te po ni ni chungot an cholta ka wangin an la thleng toi hle mai lian sangi po asilna zwal chu are dewa ma se ataksa chu na ro lai po omme ulo ani ber mai chuti chung chuan an malam hun ngalel omlo tak ma chon tur chuan ani thum tu ka chuan an chuak vele ta poi pasal tha no pui tur ta na an uizia te chu an soi bora cho tha mutalo na chu a cher rom maya amai chumno nal tak thin po aki vun to chuti chung chuan a melero ala thakher mai samthang lampo an khwati boy tu te chu hriat ngei tumin atuk zinga chuan lalmol tlangwale tui khurveng nula chu chulkal turanga chuatir le in tlangwal po in ombik ni du to hek hlom hek lo le an lalpa chu mi somthum tha chuan an zuya khuatang chuan tuibur muam da an kal tong tia chuan lalmol tlangwale tui khurveng nula chu ding tura au tu wang chuan an ding chota nula chu hlavin ading khur soi tamai an din vele chuan tlan house suang cheu tin kong chaklama tang chuan mi som panga lai mai chu an ron chuk thla
sam thang la le tlangwal te po chetin pe atin an nai hriau hriawa an tu soi te po an tha chiang viau to mai lalbung lai naw zemoi kho pasal tha deng ruma chuan khongai in kalton aron tia lalmol tlangwal chuan chula chome engilo la turin kalkan tuma engeni ta ti in an lalpa ring tok tak chuan a han tia pasal tha deng ruma chuan in tumram chu in thleng zo don lo ani chu a han tile tong maya sam thang tlangwal ten chu thu an thazet chu an kut an hum ru ngat hloma ma selal pa thum holowa che chu chu thil ti chi ani silo thangte chuan chet patangai ti hria in pasari chu chaklama tir chhovin pasari thanglama tir thlaboka ama hovin mi pasari kongsula an kal pheyanga mi somin an le khalanga an nunglama tangin an ron hup thung don ani lalbung lai tlangwal ten an lo chana hi munrem lai le thingbul an rot chol tur na mai ni in pe kalten an chol nge thina le luita tui thiang kak mai chumi kiang loka chuan om nge a mani ram chhungna na chu an chiang boka reilote an mani chanvo theu ti tur chuan anin pe at vek mai anin pe ma engbo rok ma a thleng lo chu an van nei zia chu khuarea an la soi chuak fo nge yang pasal tha deng ruma chuan a chem chu phorin boina hian ilu le taksa vel kha ka chan daranga samthang khokot thlera ka the dar ton ani ti in aron pan naya lalmol tangwal in ring tok takpo chutianga ti tu hriat lo mi songpanga man rokeng pekle thatuma ron pan mek tu nam meu chuan atiril chu aruk chuna khurna kherum mai anlal pate anon che mai silo lai ka te chu rei awhan ti em ahun ton toa hun rei ati ber ani hial nge yang le midang hola in silain an tin thap mai boxi ani tan chuan chet lak vengam na chi ni miau heklo le anin nai chil viau ta ti po chuan thom dang chu theire takin alare vong mai tui khuru veng nula lauru tok chuan zun ache hial ani anila alo mel chlem lo bok nen an khoi cheta chu thi ai chuan ala lau jok ema ma se ahun taka chathin pasal tha thangte ni tlat deng roman satuma achem alekhan pele onlelam lo tak mai thindim na nam vong si chuan cheto leksu ichem kha da tharo ani lo chuan ilubur kha ka thlodarang ti thom aron suakta lalmol tlangwal le a phena nula te chu engtiang takin thlamong angimo chu vele deng rumale anaute ho chuan thom lo umna lam chuan hoi ngal thapa anma ani ron ti boy tu te chu silai chuan an tin let ve ngal thap boka thangte chuan ka soinon le ang khami te kha tolhla chan ro inral thomte da thlaula in thil tia in chirang aidam te in dil chuan kangai dam mana cheu anilawa chetlu in tum chuan tuma indam chuak lawang antia deng ruma chuan atlem jok ni anga in nui chung chuan tunge kani hrelo ni mo pasal tha deng ruma mi te tri khai kani nga ye ka thil ti tum ka thul ngai lo chuwang chuan dam in la du chuan hole jok ro ani lo chuan tu ma damin in holawang nangni mitlem te dan thei kan ni lo ti hi lo hre ro an ti vele chuan kong chak lama tang chuan silai tin chung chuan in ngam chuan han cheta cheu tiri wang chuan an hoirol thapa chu vele thanglama tang chuan in ngam kan ngame ti in silai tin chung chuan an ron chuak boka chumi nuwa chuan an hnunglama tang chuan atop thlengin kan tiang chu an ron ti vele a tlan chiata kong akolowa anin pe ni ngotlo chuan thi vek mabak an ni ti chu anin hre chiang kherum mai ma se tlangbal hok laksat le mai ni hlom heklo le pasal tha deng ruma chuan lau mi alo ma se an aya tam te ani wang chuan in pom til chi ani lo ti hre thiam hal thoya thangte chu melin mi pa inom ve te ni ngai chuan kama lo ding chuak ta che u amala ding chuak ngam si lo hian a ho hian in lo hoi viau ania nge a han ti ela tlangbal then khatte kal chua mai tum chu thangte chuan ko dingin keima nge hian kan be nge thil diklau ti tu te hi chu dim vak katum hleinem tina silai chu abulami pe in chem chu a phor ve ta hala chem hum chung chuan deng ruma chu apan nai zela thangte chuan
in thil ti hi in thachianga hetianga in che thi voina hian kati topang tin aron tir tu khwa po khoram ani nge yang ti in zaidam thin thok chuan asoi ngai lo chu asoi chuak ta phong mai deng ruma chuan chungte chu i thei phota thun yang chu kama dingdam chuak an lom lo sin alo ti sana thangte chuan ani chuan itanang miang mi pa chu atop thengra tin on yang ti in apan nai le zol sawa deng ruma chuan chem ron bilik phei zoi pa chuan kawai khat to po dol lo tur hian ka kong hi idalawang ti in thangte ngok chu chok mok tum chuan aron vai phei fuam mai le in malbein phim kurangai zia re chiang tu thangte chuan ati thindanin uluk takin alo mel khiau maya deng roma chem ron vai phei chu bumin alo kun niam zawa chumi rol chuan deng roma dul thuara chuan tlum thoi khop chuan sa atuma ma se deng roma chu minamai ani bik tat lo alo to nung ve man tlat deng roma chon nui sangin i khoi fu thei mi ni la i ma kadingam nang mole ina nui ho maya thangte ro engma soilovin bing takin athil ti la ya chuan ril ru pe thungani deng ruma bok chuan aron vai masale in thangte dulson a chuan aron sat pheile fo maya thangte chu tol nung zeu lo sa chuan aril puile aril phir chuan tol chara ongmuna khwar ge yang le thangte chu tol nung zeu ma se deng ruman thangte dulsona a chem vai thel ron la lew chole in abeng aron tai thile man tlat tho mai ti sen chua ming aputa ka chuan deng ruma chuan angam le zol kherum mai ma se thangte hi khwanu vo bik ani ti sheloni deng ruma chuan ron pan nai le ma se thangten mimal in beina aman thin deng ruma aron pen phei pok ai rang chuan awan nai chila deng ruma chem ron vai chuak tur chu akuta aloman chata deng ruma point thangte chem vai chuak chu aloman ve chat boka anhan in el ngarang ngara nakina chuan athanga lo zok le thiam lo zok na chuan chem thlavin le chara chuan nang all in atlo thum ta dup maya chu vele thangte chuan thoro mi to nu ka be ngai lo ve tin deng roma chem chu ake chuan deng roma lama chuan athai phaisaka chung te hlei chuan deng roma ke kani intive thin chu ati thindim ema chutimaya amel thiat lawin alo thal huang mai chu athinarim em mai ni atho zital tala achem hum chung chuan aron pan nai le a ma se ama ang chu ani ta ulo atha po zoilo ma se atluk nat em awang chuan ati khor kher maya deng ruman aron nai le tia chuan thangte in siam rem chu atu thel maya sam thang tlangwal zinga pakha chuan lalpa phim khur ro aren tu chuak tur maya chu vele deng ruma chu meng koka ama ding chu tu dang nilovin anung chung meya manatum sam thang lalpa pasal that thangte ani ti asiat mek chuan ache sual chu athin hirim thar ema athane zong song som khomin achem chuan vai phema se mi pa ngai aya chirang zok thangte chu alo in siam rem man le than totlat deng ruma chem ron vai phei chu bumin alo tol nung sawa deng ruma chem vai tlang indin le ma si chuan duk chuak zokin veilama kalturanga veilama pen chuakin deng ruman veilama ril ro ada vele rangmang khenin dinglama aperle zawa deng ruma chu hoipo hoilet man manglo chu ani bere a hoilet man lo po ani lo hoilet turin chakna reng anei to lo zok ani ataksa atang chon alu chu le a chuan atla thatop maya ataksa po atu zoi nuang mai chu vele lalvung lai pasal tha ho chuan anrin rol pasal tha deng ruma athita ka chuan dam chua anin ring lo bok nen thangte chu anron bo huk maya ma se sam thang wal rote anom mai bik tlat lo thangte ma anron ta jeve thuaya ding changjok ni tumin anin sa ta sia mai le nakina chuan lalvung lai pasal tha te zinga pani liam tor ta ti lo chu an chazui le thei reng anam to lo chulai hmuna chuan thi sualin antal ai loma sam thang tlangwal po pali lai mai liam tur ve in pani in ain chan boka thutam soilo chuan thangte chuan lang pasari
siamula tlangwal pahnih kha inlama zual kowin hantlan ngalula adangin lang in boipui ngalang u valupa khan kan mel ma liamte zinga pakhat kha loda tha sela pakhat kha athi lo chuan lo boipui se hanti chuan an chengal sangsanga karlova langpo an siam zo maya an mel ma te zinga dam pahnih zinga pakhat jok chu an tiluma pakhat jok po tong ar sateu wangin an zon hoa an samaksa an eitira adam chian nuwa thuzo fia turin an hon be don ani tlangwal ho chuan lang pasari chu an lo hre thiam lo na samaya ma se hanan hria chian chuan an lalpa thangte ngai tuana aman zia le athok that zia chu an chenon le on chel zong ani hi inlama zol ko te po an lo thleng to boka an mel malama mi pakhat nen mithi pani nen liam pali nen lang pasari an zon hoa kho an lu chuan mithi inlama an kalma sa a liamat ero lalina andam ma tur chuan lalina chuan an zon lut ngal boka atok zinga tang chuan an kho chunga ril ru thalo po mi chele no pangthlenga dim phau lova khoi tu tu ta chu tu tenge ti chu tu khonge ti sa chak chuan sam thang khome pui ho chulal mola chuan an pung khom thapa thinrim lewa rampo anom me lovani e atam jok kal suak ma se aom ang ten eng khwa poni sela kan chimit thak turani anti theu hloma anlal thangte po aka alo an to angin tu khwa poni sela ngoi bom mai atum lo chiang kher mai akhwa le tuite torna chu aleta rula hetiang hi midagin anti tolonga tora zil hauna pek chu atum khop maya liam te chu an har to em ti in an endeu sek to mai an mel malam pa po an khotlang bal hovin phorin an hol thapa fere sanani meu chuan liam na tak ho po dam taka ron tho suak lomin lim takin anin lama chuan an shroi holoma an thil ria chak ber mai an mel ma pa po damwa ka ron tho suakin chutia thimai turanga in ngai to nanei mi lawa a tho suak chu alom ema chuti role ro chuan ama hun ero enge thleng don a hriat lo wangin le an che dan arova de hlek awangin nanei lovin thoma sela be sei ero asang viau lem chuang lo thangte chuan an mel ma pa chu thil an zot vela atir lama chuan a soi thadu lo kher mai tlangwal then khat te phei chuan an beng ve nge a ma se thangten thadewa I soi pho chuan damin I chuak don ne ati ta ka chuan an be sei lo thil le an du lo thil chu a soi ta treu maya afanu te in deina an ho tanga afanu lian sangi ti du da ator dan te le apasal tha bor la wanga lalwung la thinrim dan te le tuna aron tir tu per lalpa ber po lalwung la ani thule afanu lian sangi po poi pasal tha ke wora petorin tlangwal ten ke wor hena an hroi mek thu te han soi ta vek maya chu thu se chuan mizai dam le nun nem ngenga ba chun chiang em avai bel don chu ase ke rop maya ma se mi mol ni heklo le ole alom ome tuna hian han hotala lalwung lai hena chuan ithil ti angzela loman petur chein kalokal thuai done hantila akhwa po ading rei to lawang ti in thu han cha tarup maya bel ma pa chu kan ho tir tawang fanga thangte choril ro ha hle mai lalwung lai laka phobalak chu aman mo thak lo zoka ngain afanu chu khonge a thlen tawang tunge hruayang keivor nen a thlen mewangem a thlen chuan kara fate wangin keivor a point alo mangai chom theya ma se an thlen lova konglaka nom chen nanemo chi in emo sheom takin omangem chungzong song chu ngai to tura ban tam tak em lalwung lai chu athil ti man ama nge in pek chu atum khet purum mai ma se afapa lian puile athian thate pani saimoi le sena anam lo wangin han nga hlek chu thatia apanu ero tlangwal chak thale ni som panga in kevorate in kulna len tlang panin an nu omang chu an chui chomop mop dor ni kevor omna an thlen ma chuan an kalmop mop dor ania lian puite po wa phai en thlatute ngak pola tangin in ring tak chuan an om rana lamkal te po zan lai pel hola chuan buk an ron thleng ver lol mai wa phai lam up tu poi ho po an thla mon melin
khoa in kulovin khobula anin kula chuta chuan la le upa ho an kol thunga chuta tang chuan rowan rel thina an poilam throi tu ber chu pasal tha sai renga an ti nge nge a ma se thulom om de mai chu la le upa te an da na bok hi asan devin an siam saka kan tan be po arem chang le ang poilam hi somriat tha chu an ni ome ti te chu an ron traffic maya sai moya chuan ole eng poni sela naktu ka ro kan rel thadonia zanin chu imu phot te ang u ti in atuk le lama an ti tur le an ma ba ko lo tak chu reilo te tal thengil tumin an muta se se hloma lian sangi te po ni an kal le nu chuan sakai sual tokin mi patni lai a hlema wangin lo thei lovin ram noya in enkol angai an oma wangin rebok sualin engtia renge anom don thelo chuan buk chu an sual mol mola lian sangi ero zanlam hu chu hupur em thin thung adam emo dam lo emo asilemo sillo emo ape emo pe lo emo lam an ngai to ve to lo lalvung lai tlang wal te chuan cholpo chu an phur jok zamama ti mai turani a lian sangi ero acherbam to a amui sen bam hiam thinte adum dukrai maya amit khurte chu athuk kok to boka thi dai mai te chu achak viau thina ma se dam chan nei tlata in hriatna chuan atak sa chaw tak chu ati chak non le thina ni hemizan hian lalvung lai tlangwal thaza ten du toka an nga nu chuan zan lai alo pel rok to a achaw lutuk chu le lam a hoya amit tu chu luang ge ngia a khong mu te chu athim roi boka eng ma thelo chuan amu hil ta bora ole tontuma tan chuan khazong kha nileta phot sela in comment te in like te milopek sak thin don nia